Chibai ule ziklum chang chor ka bai dona tu hi chu kan du zat kan tel mayanga kan bai tur atam le atlem dana zirin chi soda achino tlem saum ei lo tan tel amo butter a man theya marcharo kadeng ke ve soka marcha hringte marcha hmuite pawh kha a tel thei veka kan chuang so photang ziklum chang chor hi alaya ti hian ka phel veka silfai te anuama a min hma boka tui po so thato a ka thlang nga lang ka try bung lem lawa saum ne na bai thak hi atui lutuka siam hi ol sam bok sia amin har lawa alaya kan phel veka kan thla ka tanga minute sombor vela hi chuan a min veka me hi asang bera ka da a vil ne hi angai ve a amin ma lo chu kan chok deuh mol molang chaw deuh reng hi chuan a hna hi asom ve thina asom vak kan du lo te ni chuan me hi a hniama kan da anga minute som don ka chuang to a min tha a min dan tok hi chu kan du danin kan siam anga so thing den som ka tela so thing hian na ti rim tui na ti tui lutuka reivak lo kan chuang le ang minute chan ve bor vel ka chuang le ang atui tam dan turte a aldan a thak dan te kha chu kan du danin kan siam anga thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don nia ka channel min khir saka wangin ka lo me